Vawiinah hian Mizo Car Bazaar ah Mtech product ka car ah ka vuah ve dawn a, vuah hnuah lan dan in lo thlir ve theuh dawn nia. Ka duai ka thleng hma maw? Ka motor ah eng emaw tak hi chu chhir a awm ka reng tlat. Mizo Car Bazaar ah ngei aw. Mizo Car Bazaar YouTube channel thlirtute in zavaiin chibai leh vek ule. Hei tun tum video ah chuan LPS Utaicon 2024 winner Taitea khan a fans ten hmangaih taka an lo pek a car extra ah ngei mai khan Mtech car accessories hmanga chei bawl turin Mizo Car Bazaar a rawn chuang kai ve ta. Tin, hei a thianpa Aresan a rawn surprise leh nghal a, Mizo Car Bazaar ah kan han inhmukhawm vel dawn a nih hi. Mtech body kit mai bakah alloy wheel te leh ambient light te kan vuah sak dawn a, Taitea car kan chei hmain motor hrang hrang kan cheina te hi i han tilang hmasa leh phawt teh ang. Hetlama hian Thar Roxx var a rawn lut a, he Thar Roxx ah hian Autocame premium seat cover leather tha zet mai kan han vuah sak ve leh ang a, tin waterproof leather flooring kan han phah sak leh bawk ang. Seat cover kan fit reng reng hian a seat kan down zel thin avangin Kan seat cover fittings hi a mar tha thin hle mai a, kan product hman reng rengah quality kan maintain tlat avangin kan kut hnu kher duh an pung ve ta teuh mai a nih hi. Tichuan AutoCame Premium Seat Cover leh Waterproof Leather Flooring chu kan lo zo ta a, Sun Control uluk takin kan han bel sak leh ange. Door hinge kan vuah sak leh bawk anga, tichuan kan Thar Rocks chei pawn lawm takin Mizo Car Bazaar a lo chhuahsan ve leh dawn ta. Thar Rocks accessories hi kan nei that em avang leh kan kut hnu mawi an tih thin avangin Thar Rocks neitu ten an motor chei nan ber an rawn intihhmuh ve ta mek a nih hi. Tichuan kan studio lamah paint protection film XUV 3XO ah kan lo bel ve leh mek bawk a, paint protection film hmang hian a body pumpui kan han laminate a, hei hian a rawng da zel tur a ven bakah a rang tur a veng em em a ni. Tichuan Tata Curve lam i han chei ve leh teh ang. Tata Curve hi tunlai kan chei nasa khawp mai a, accessories kan nei that bakah a hmunah engkim kan fit sak nghal theih vek avang te leh zan dar kua thleng dawr theih kan nih avang te hian Tata Curve neitu ten an motor chei nan an rawn intih hmuh ve leh ta mek a. Tun tum Curve ah pawh hian Luxury Lion Premium Seat Cover ngat mai kha mar tha takin kan han fit sak leh ange. Tin, a chhuatah hian waterproof leather flooring kan han phah sak leh dawn bawk a. Chrome side beading kan bel sak leh bawk ang. Rain guard pawh curve a hman tur chrome line ngat kan lo nei ve leh ta bawk a. Tin, Mtech kutchhuak roof rail nalh tak mai kan vuah sak bawk. Ceramic coating kan tihsak dawn bakah Carfin accessories a mamawh ang zawng zawng hi kan nei chikim em em bawk a ni. Tichuan kan Tata Curve chei pawh kan lo zo ta. Mizo Car Bazaar lawm takin a lo chhuahsan ve leh dawn ta. Kan location hi Ramhlun North Zangena Petrol Pump bul a ni a, Chanmari lam atanga lo kal tur tan Ramhlun North Zangena Petrol Pump tlan pelh chiah Bawngkawn lama kawi khatnaah khan kan awm a, tin Bawngkawn lam atanga lo kal tur tan pawh Zangena Petrol Pump thlen hma chiah kawi khatnaah khan kawng thlang lamah kan awm a ni. Hetiang hian chhun lama hun nei lo tan pawh zan dar kua thleng kan inhawng thin a ni kan tih tawh kha. Tichuan Bolero Camper ah negative rims hlai tha tak mai kan vuah tawh hnuah fender flares inchi lia hlai kan han vuah sak leh bawk a. Camper cheina pawh hi kan nei chikim em em a, kan video hmasa lamah te pawh kan lo tih lan tawh kha. Tichuan Scorpio lam hi i han chei ve leh teh ang. Seat cover ah Luxury Lion Premium Seat Cover kan vuah sak leh dawn a, chumi tur chuan a seat kan han down leh vek ang a, mar tha takin kan han fit sak leh dawn a ni. Sun control uluk takin kan han bel sak leh bawk ang a, tin waterproof leather flooring kha a full in kan han phah sak leh dawn bawk. Tichuan kan lo zo fel ta, a chhung chu a mawi leh tawh nasa mai. Tin seat kha sawn tha zet mai, motor mai bakah in leh office a hman kawp theih kan lo nei thar leh ta bawk. Tichuan lawm takin Scorpio pawhin Mizo car bazar a lo chhuahsan ve leh ta e. Toyota Hyryder lam hi i han en ve leh zawk teh ang. He Toyota Hyryder pawh hian Mtech side step a rawn duh ve leh a, kan han vuahsak ve leh dawn a nih hi. Mtech kut chhuak car accessories hi chu a nalin a rin tlak em a, an la intihhmuh chho deuh deuh zel dawn. Nang pawhin car accessories i lei dawn hunah Mtech ngei i lo thlang ve thin dawn nia. Tichuan side step pawh kan lo vuah zo ta a, Hyryder pawhin lawm takin Mizo car bazar a lo chhuahsan ve leh dawn ta. Tichuan hetlai Ignis pawh hi ama original tyre hmang khan Plati 15 inch alloy nalh zet mai kan han vuah sak leh dawn a ni. Tichuan kan lo vuah zo leh ta, Ignis pawhin nalh inti fahranin Mizo car bazar a lo chhuahsan ve leh ta e. Bolero Neo accessories te pawh hi kan nei chikim em em a, alloy wheel te kan han vuah leh dawn a nih hi. Tin, Innova a hman tur accessories chi hrang hrang pawh hi kan nei chikim viau mai. Mtech product, body kit, Mtech side step, Mtech spoiler bakah Mtech Gofar carrier nalh zet mai te pawh kan nei a, Innova hman tur liau liau hi kan kawl kim vek a ni. Bolero Neo ah pawh ama tyre ngai hmangin Plati alloy wheel nalh tak mai kan lo vuah sak zo leh chiah e. XUV 700 ah hian Mtech body kit ama body colour matching zel a rawn chhuak thar. Hei tun tumah pawh body colour a varah Mtech body kit a var bawk kan han hman sak ve leh dawn a. Leather steering cover a thui a thui beh vek chi kha kan tih sak leh bawk ang. Tin a seat cover ah pawh Luxury Lion Premium seat cover kan han vuah sak leh bawk ang a. Tin, Mtech kut chhuak bawk, door depper kan lo nei ve leh ta bawk. Tichuan Mtech body kit chu kan lo vuah zo ta a, he body kit zet hi chu a mawi rem rem hle mai a, XUV 700 nei tan chuan vuah loh phal a har dawn viau mai. Tin, Mtech kut chhuak bawk side step kan lo vuah leh dawn bawk. XUV 700 kan chei mek lai hian Creta var chei tur a rawn lut ve leh bawk a, XUV 700 kan chei zawh hnuah ka rawn tih lan chhunzawm leh ang. Tichuan Mtech body kit, side step, seat cover leh lamination mat te kan vuah zawh tawh hnuin XUV 700 pawhin lawm takin Mizo car bazar a lo chhuahsan ve leh ta. Tichuan Creta chu i han chei chhunzawm leh ang aw. Waterproof leather flooring kan phah leh dawn avangin vacuum cleaner hmangin a chhuat hi kan han hip fai leh vek ang a, a chungah leather in kan han lining leh dawn a ni. Seat cover pawh Luxury Lion premium seat cover bawk kan han hman sak ve leh ang a. Hnathawktu kan indaih bawk a, rei lo te chhungin kan han zawh sak ve leh dawn a nih hi. Tichuan, chhuat chu kan lo phah zo ta a, a seat cover pawh kan lo fit zo ta e. A interior colour nena in match thlap tur Luxury Lion Premium seat cover ah hian a lo awm a, hei a mawipui dawn hle mai. Tichuan kan studio lamah hian Nexon ceramic coating khawih tur kan lo nei ve leh a, a hma khan he Nexon ah hian Mtech body kit kan lo vuah tawh kha a ni a, hei tun tumah pawh ceramic coating ti turin a tum hnih nan Mizo car bazar ah ngei aw a rawn ti ve leh a nih hi. Kan studio ah hian motor kan silfai theih nghal mai bakah light system hi a that em avang te, Vaivut nawi a luh loh nana tukverh pakhat mah kan dah loh avang te leh studio atana a bik taka duan a nih avangin ceramic coating leh PPF bel nan chuan duhthu a sam hle mai. Tichuan kan ceramic coating tih zawh tak Nexon pawhin lawm takin Mizo car bazar a lo chhuahsan ve leh ta. Tin Tata car fa kan vuah ang, exhaust, remote control a on off theih ang chi pawh kha hei Ignis ah kan lo vuah zo ve leh ta chiah e. Tichuan fronts bawk khi inchei ve leh teh ang. A hnung bumper light eng thei lo kha eng theiin kan han thlak sak leh ang a, tin subwoofer kan han fit sak leh bawk ang. Waterproof leather flooring kan han phah sak leh bawk ang a. Tichuan kan lo zo ta. Bolero hi inchei leh nghal zat teh ang. He Bolero ah hian Mtech roof rail leh ama original tyre hmang hian Neo wheels 15 inch alloy kan han vuah sak leh dawn bawk a ni. Tin Thar Rocks neitute nghalelh em em, Thar Rocks a vuah tur liau liau carrier, Rhino Armour kut chhuak, sunroof hawnna dal bawk si lo, kan ti thleng thar leh ta e. He carrier zet hi chu a mawiin a pa bawk si a, a tangkai dawn bawk si a, Thar Rocks nei ho kha chuan han intihhmuh sup sup teu khai. Bolero Aton Kit, Bumper Guard, Roof Rail, Spoiler leh Bolero ina a mamawh ang hrang hrang hi emte kut chhuak tha tak tak kan nei vek a. Nang pawhin car accessories i lei dawn a, khawi hmun atang pawhin lei dawn la, emte kut chhuak ngei a ni em tih i zawt thin dawn nia. Tichuan tun tuma kan main content ber tur Taite Car Exter pawn Mizo Car Bazar a rawn thleng ta. Vawiinah hian Mizo Car Bazar ah Mtech product ka car ah ka vuah ve dawn a, vuah hnuah lan dan in lo thlir ve theuh dawn nia. Tichuan hei RS an a rawn surprise bawk a, Mizo Car Bazar ah kan han inkhawm vel dawn a nih hi. Ka duai ka thleng hma maw? Ka motor ah eng emaw tak hi chu chhir a awm ka ring tlat. Ka tlan chak em! RS-a hi chu kan dawrah a rawn chuang kai thang tawh a, a tlang nel tawhin nuam hi a ti ve thin khawp mai. Ka thawhpuite nen pawh an innel tawhin amah lah hi a uang peih bawk nen a lo kal tawh hi chuan kan ri deuh dar dar zel thin a ni. Tun tuma Taitea motor kan chei turah pawh hian Taitea hrilh hmasa loin surprise in a rawn tawiawm ve a ni hi. A chungah kan lawm hle mai. A profile tha chu tuai a profile sin chu maw a sawh maw te yar pan lo in tuna ka alo hun mai hian 35 nge 32 nge ka man ngai nge shoot nasa lo tur a Thoughts Tichuan Taite motor ah chuan Mtech body kit kan vuah sak dawn a, a ke 14 inch atangin 15 inch ah kan upsize dawn bawk a, alloy thar hlak leh tyre thar hlak vekin kan han thlak dawn a ni. Chu mai bakah Mtech spoiler te, ambient light te, chrome combo kit leh LED headlight te hmangin kan han thlak sak leh bawk ang. Tichuan a duh ang ang te a sawi zawh tawh hnuin a motor hi a haw san anga kan chei zawh sak vek hnuah lam turin a lo kal leh dawn a ni. Taite hi chu Icon Contest lai atang tawh a kan chhungkuaina kan lo tan rawn em em leh theihtawpa kan lo vote ve thin kha a ni a. Hei vawinia a takin kan dawrah te a rawn chuang kaiin a motor te kan han khawisak dawn a ni a, a chungah kan lawm hle mai. Tin, a mizia a mawiin a nun a tlawm em em a, a hawihhawmin a bul a awm a nuam hle mai. Han induh ve deuhna emaw, lar tawk han intih ve deuhna mizia ang chi kha engmah a nei lo a, a bul a awm a hahdam thlakin Youth Icon nih hi a mizia hian a phu hliah hliah niin ka hria. Tichuan uluk takin a motor pawh kan han chei sak ange. Kan icon meuhin Mizo car bazar ah rinna nghat a, duhsaka mi rawn pan ve avang hian keini pawhin kan theih chin chin ah duhsakna kan lo lantir ve anga uluk takin kan han chei sak dawn a nih hi. Tichuan kan lo chei zo ta, kan chei zawh tawh thu Taitea kan hrilh tawh a, a rawn kal anga a rawn check vel dawn a nih hi. Motor a hmuh ve leh a reaction hmuh a chak awm tawh hle mai. Awle Taite a rawn thleng tawh a, tunah hian hei a car chu Mtech in khan an chei a, kan en chhin dawn ni. Umm. Eh, lo meng nghal kar mai a hei a. Eh, nalh hle mai a. Hei Mtech body kit a ni ta maw? Aw. Hello. Ka phone hian cover ve teng. Yes, yes. A nalh riau mai. Nalh tlat alawm saw. Mamtea, Mamtea. Umm, eh, Singtupa pawn hei thla la ngat ngat mai dawn a ni. Mtech body kit zet chu hei hi ni. Awle hei, ah, Mizo car bazar ah ka motor hei ka chei tir a mtech product a nia hei phawt mai na a hma atangin kan ti phei kan en phei tan ang mawi khawp mai chuan a ke hi ah alloy wheel te kan vuah thar ve a eh nalh zak zak hle mai umm hei heng te pawh hi ni vek aw eh a han mawi em helai a hnung ami te helai mi te hi a mawi lutuk hei Mizo car bazar logo pawh lo awm ta eh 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 spoiler kan vuah sak che a chuan i roof rail pawh kan kan ti tha aw a kau a kha chuan hei mtech product tho A hnung lampang kha. Yes. Double exhaust angin an lang bawk a maw? Nalh ngang mai helai pawh hei. Chuan hei hi. Ka beisei ka beisei pha lo heng hi maw? Ka rin phak bak daih ni. Ka ka mitthla thiam lo hrim hrim a keimah chuan. Chuan hei a back light ho kha cover kha chrome line in a hnung chrome ang chi tho khan chrome in kan tih sak che maw? Heng te pawh an ni leh ta a. Nice hle mai a. Chuan steering cover pawh saw leather a thui thui beh vek chi kha. Ah. Tunah ambient light kan lo check leh dawn ni. Switch on rualin a rawn kal nghal dawn. Aw. Hmm. Nice lutuk. Welcome. Alo welcome light ani ve ni tikhan. In thut lu chen start che khan ma. Nice hle mai a. Tikhan. Music beat je zela khan tikhan. Disco nghal char char thei motor chu. A tha e. Chung ar color dang pawh kha lo mai thei switch ve. Kalkawng ah din deuh chen ngai tawh dawn. Ni. Nuam tawh dawn lutuk. Tha e tha e. Heng a hnung tein awm kual vek ani maw? Awm vek. A hnung lamah pawh. Anih kha. A ke hlui te kan la phur hei. Hei ke hlui ani bal tha khawp mai a. Chuan hei ke thar. Piano LED bulb kan han hman sak a, uat zan 60 zet mai. He zan tlan chu nuam tawh dawn nasa ni tih hi chuan. Zan tlan zuam zak tawh mai hei. Nia. A eng zau kang kang ta khawp. Uat zan 60 vel nia tunai rawn tel light hman hi maw. Eng tha hle ringawt mai dan ni. Tichuan hei Mtech product chu kan vuah zo ta a, a mawi hle mai a, duhthusam ang thlap a ni a, Mizo car bazar ah ngei in lo vuah tir ve thin dawn nia. Khati chin kha tun tum video chu han ni leh phawt mai se, kan icon Taitea pawh a lawm ve hle niin kan hria. A motor te lo tluanpui se, a kal leh zelna turah Mizo Car Bazar YouTube channel chuan duhsakna sang ber kan hlan e. Nang pawhin motor i chei duh hunah Mtech product. Mizo Car Bazar ah ngei aw. In zavain mang tha mutui leh vek ule.